Tren khat chu mani crush te ma a konfi tak ani a tren khat chu konfi lo em thungoi tareng emo dingoi tareng angchi te anom thina ni chu wangin enge zo mai turti hrelo tam tak a theya zo tur som pathum poimo tak tak te kan soidon ani heng kan zo tur te hi jenei taka thil zo tur ani a nakina eng emo po lo thleng chawila kan man chho ngal pop pop thei tur zona poimo tak tak ani a chu wangin tuna zona som le pathum kan ron tar lan tur te hian i crush te ma ai dan le i zona siam te chungchanga apui nge che ka be se ni ole i zona tur number 1 lo enta ila kumlikal ta chung khan engthil nge i du bera i hriat ti hiania mishing hi kum ma zirte kan kum a upat lawa zirte a kan duin thak thina ni a enge i du ber tia in zo top ai chuan kumlikal ta chunga an thil du tun thlenga an thil du le an ngai na zong hriat hi apoi mo em ani chu nakina po enge mo po lo thleng ta ula a thil du zong ber i hriat chuan inin ngai zona chungchanga po thil iti fu thei em don ani hi zona poimo takani ti chuan zona panhina hi khoilai nge i mun ngai nat ber ti ni a hi mun la tak po ngai na mai the khoilai mun nge angai nat ber ti hriat hi apoi mo em a in kal phak lek na mun ani phei chuan enge mo bi ka hruai mai kha thei don ani amun ngai nat em lowa hruai pal a lo me ma weekend a te emo eng emo huna in len chua pui donin amun ngai nat lo dewa len chua pui te a lo oma hi khoilai mun ngai nat ber tia zo hi apoi mo ani abikin meichia chuan an thil du zong le an ngai nat zong an ril ruwa an ngai tu tam zong soi hi nuaman ti em a he zo na hi poimo em ani zona pathum na chuan ino panla ya i hun tona inui ti za top theilo angchi khai nei ve em ti ania he thil hi zona poimo tak ania abikin meichia te hian he tiang zona an hun kal to chungchanga an hlim hun zo hi an ngai na em a chu wangin he zo na hi apoimo a ti chuan he zo na atangpon azot le thei chia nangman i nei nge kha alo ngai bokani chu wangin he zo na hi zo na poimo takani zona palina chuan weekend na len chhuate hi ingai na ve reng em ti ania weekend na len chua ngai na mi le ngai na lo mi hin oma then chu ina tong chet mai ngai na te a then chu len chua ngai na te ania chu wangin i crush khan eng ange angai na ti i hriat tampo le abula iche zei mai don ani chu wangin weekend na len chua ngai na mi alo ni wak lo phei chuan len chua puya som kha a fu reng don lawani hi zo na poimo takani a angai na ani vai chuan a len chua na mun angai nat na mun angchi te hi zo chua thei phei chuan he thil hi itlak that na tur poimo takani zo na pangana chuan ichung ten englam nge an ngai nat ichung te hian englam nge an ngai nat ti hi ania he zo na po hi zo na poimo takani a chung te ngai na zong kan hriat pui hi a poimo ani mishing hian kan chung te lom na tur kan du vekin karinga ke mani ko puiten kan chung te lom na tur thilan ti hian alom em bi kani chu wangin an chung te ngai na zong kan lo hriat lok te hi apoimo em a he zona hi zona poimo tak bokani zona parukna chuan engthil nge i hlo zong deuh ti ni a hei po hi zona poimo takani a mishing te hian thil chi hrang kan tong thina kan hlo zong deuh ton ni te po kan nei thina ti chuan kan mu ni mi alo hlo zong deuh po hi kan nei ve thin tho ani chu wangin abikin mi patan phei chuan he zona hi pek nge chi ni a meichia hi an mi padu zong chu an mani chan thei an thazar hnuaya an thlamuan thei na mun an mamo em a hetiang an hlo zong tak an ton ni a an ta na kanom thei ni chuan an hlo zong enge ni ti kan hriat lok bok chuan he zona hi zona poimo takani a
chu wangin zo na paruk na hi abikin mi patan zo apoi mo ni chu zo na pasarina chuan imut fu vak lo hian engtia omnge ichin deuh ber ti ni a kan mut fu vak lawa kan dan te hi ain ang lo thu ma tam tak chu an mut fu lawa an dan kan hriat pui hi apoi mo em ani an mut fu lawa dan te kan hriat anga ya ani lo chuan nakin loka in hriat thiam lo na enga tinge khate kan ti mayang amuta fu lo ni mo tia ama akan lo zolok to chuan amuta fu lo ni ti kha kan hre thiam thei don ani chu wangin zona pasarina po hi zona poi mo ta kani a imuta fu lo hian engtia omnge idu deuh ber ichin deuh ber kan ti hian then khat chu an muta fu lo lai hian va kher chiam kan tuma va thlem chiam kan tuma then khat chu an lo dum le lawa an mania omtir mai hi an du zo ka then khat chu an thlem deuh kher te an du a tiang khan heng zong zo chuate hi kan in ngai zon na konga ma kan son theina tur le kan in hriat thiam ton theina tur poi mo ta kani mut fu lawa dan kan in hriat pui lo hian hriat thiam lo hi kan nga duwa chu zona pasari na hi zona poi mo ta kani zona parian na chuan ingai nat lo deuh thil pakhat min lo hril ti ni a he thil hi chu nungchang a deuh bi ka hon ti ani a nungchang lampanga hian meichia abikin meichia hian an nei na sa ka nungchanga ngai nat lo deuh mai hian nei thina ni chuti angchi kan hriat sak chu poi mo em a ani lo chuan an du lo zong taka om hi a lo om ani zona parian na po hi zona poi mo ta gani zona pakwana chuan eng ang nungchang hi nge ingai nat mi ni reng ti ni a ama khan angai nat lo kan zot to a tuna angai nat zong kan zot ani chu mihring hi la om ho ngai lo la om dun ngai lo la in kom ngai lo kan in kom don hian keimani ya hian an mani du zong kan hriat hi poi mo em a an ngai nat zong kan om dan tur thleng po an ngai nat zong hi kan hriat poi mo a ka ti dana lom ti awanga kan nungchang ang kan lan tir hi a fu lo ani voina chuan midang ka koma naktu ka chuan midang ka koma mase ka koma te kham in ang lawan ni awangin achang chuang kan nungchang kan thlak fo nga ya heta po hian kan crush te hi man kan crush nen khana in ang lawanga tuna kan crush te hian eng ang nungchang nge an ngai na ti kan hriat lo chuan an laka hian eng ti kong main kan tlana ngai lawang an laka tlak nat kan du chuan an nungchang ngai nat ang kan zira chuti anga kan om thiam chu apoi mo don ani zona somna chuan i hun olanga hian story chiar nge video en hi ichin jok ti ni a hi zona poi mo ve tak mai pakhat ani a an hun ol an man thin dan kan hriat pui hi angai ve hrim ani chu an hun ol te kan man pui angai changa om thina chu tiang mila kan om chu anga ya tin an video ngai na zong te le eng ang le khabu chiar mi po lo ni se eng ang le khabu nge an ngai na ti te kan hriat pui khan an mani ngai na zong milin olsam takin kan om thei don ani chu he zona po hi zona poi mo ta kani zona som pakhat na chuan ilangai nat ber panga min lo hri ti ni a he zona te hi apoi mo em a an langai na zong hriat ve hrim te tha a tin ti tam tu pakhat ani in soi jaw deuh phei chuan rei tak ti na dai dona soi tu hre em lo le eng din nge ka bia kang ti a buai te then khat tam phei chuan he zona tang hian zona sang local theini an langai na zong te kha na sa takina soi jaw pui theya chu zona som pakhat na po hi zona poi mo ta kani zona som pani na chuan thiana dan eng angmi nge ingai na deuh ber ti ni a kan video masalama khan kan soi to a mi patan chuan meichia chu abikin kanwa du ani chuan thiana siam na sakpot tu ti thu te kan soya chu wagin thiana ta na an mi ngai nat ang ni hi meiche tan chuan tlak nat na top khok meiche laka chuan tlak nat na top khok ani an thian ngai nat ang zonga kan om thei ni chuan
mi pa ai ma chuan me chia hi thian ngai na an ni a an ngai zong kan ni ba ka an thian kan ni telanga ya chu tiang an thian kan ni telanga ya wang chuan thian atan eng ang mi nge an ngai na ti hi kan hriat tel nge ngai ni ti chuan zona to bera chuan zin chuak don ta la khoi muna zin nge ichak ber ti ni a he til hi hriat ve hrim hrim ata na tha a mun hla tak tak te po chak mai theya amai ro chu chance te hi ong ve thina ni zin chuan chance te hi ong ve thina zin chua pui na chance te hi ong ve thina chu tiang ni a chuan khoi muna zin chua nge achak ber ti hi kan hriat pui a poimo a achak lo deuh na hmuna kan kalpui hian kan ma kan hiam ve vek theini chu kan hriat a poimo a zona som pathum na po hi zona poimo takani ole kha zona kan crush ne na kan zo tur zona som pathum poimo tak te ni a khang zona te mang khan kan in kara thil thade umai kan siam chuak theya heng zona som pathum te hi a in dot a man pop tur ti na ni lawa a hun le amuna zir le kan ti a kailon chaudan tura zira zo mai turani chu wang chuan zona tur hrelo mani crush te bula oma buai vek thin thungoi rin thin te in ni chuan heng som pathum te hian a pui thei